ole tuna chuan ENSO kan ti El Nino Southern Oscillation kan ti chunga El Nino te normal year te la nina te khami kha kan sei fi dona tam tak tan chuan enge El Nino ni a enge la nina ni a enge ENSO kan ti te ti than ve kem ni min khat ve kem ni ti te om thei ta ni kanon sei tur ber chu kanon sei fi anga ENSO kan ti El Nino Southern Oscillation hemi chunga hian El Nino year oma normal year te oma chuan la nina year te om ta ni El Nino kan ti hi kan la ron sei fi anga Southern Oscillation kan ti hi a thlen na hmun soina ani mai ta a Southern Pacific wam chung tuifin ria da khan warm motion current kha ron thleng thina aron om thina chumi inten kual te soina chu ani mai ta oscillation chu tun bi ka chuan tuilum le tuivot in thlak thleng soina khami inten kual soina an khan aron hmang tina ole screen kan hmuang hian El Nino la nina te normal year te khang kha ENSO hom chunga thleng thin kan ti kha ENSO ina kwa khai khom vek kan ti kha chumi chunga chuan normal year hi kan soima saberanga hei normal year hi kan hmu dan chuan hama saberin enge normal year han thleng kan ti chuan Australia te Indonesia te Papua New Guinea te henglama hian ruwa asur thina hetlama hian tlema zong chu atlave ang ma se asur vak lem lo kum kata tlem te vak asur lawa Australia ram chun asur tha em ta ni hei hi nga tinge hetlam hi low pressure hi ta hin nga tinge in siam vak na chan hi kan soi don ni kan ria tur chu low pressure ron in siama ruwa te ron su kan chiat theinan chuan ruwa in siam dan video hi ron en phot taila ruwa in siam dan hi rain formation process hi animation mangin kan inanga hei hi YouTube ami kalak chon chu ni thowa copyright an claim lo tur angai la tuna ruwa hi hemi tuipin heya te lo in siam dan te abikin kanan soi photanga tian tuipui lo om ta ni aron sata ni ni hi aron sata em ta chu chuan a hnuai zone a chhun na zone tui kha aron ti sata a mo tuipui aron chhun lum ta a chu chuan tuipui sa chuan kan hriat thiam dan tura chuan tui hu a be chho ta ni tui antenna tui kan chuang so ta a enga bela tui kan chuang so ta a tui kan chuan so kha an khu khlat to khan evaporation alo ti na ni tui hu kha chawa chu van lama chho thina khatiang che khan tuipui chung sa tuipui sa kha ange tui hu kha tui hu ka van lama aron chho ta ni chuan van lama aron chawa chu a video kan en chhun zamanga tuipui sa awang khan evaporation alo oma tui hu ka van lama a chho ni chu ti chuan tui hu chu van lama aron chho zel ta hianin condensation te aron thleng don ta ni condensation kan ti chu tigen ki tuiki droplet changin aron in siam ta i asang zela kan hriat tur chu tuipui chung kha aluma low pressure aron in siama evaporation alo thlenga chu low pressure air khan enge tui hu kha keng thei ni chu a keng teuh thei ta a chuan chu van lama han chawa kan khove hli kan hriat tur chu altitude ta san paule ani chu amun ka san paule mo boru ki sea level atangin chu taila kan kalsan chau paule a votel te ani chu boru ka hi mo chuan ki ta wana borok vot han thlenga chuta chuan borok vot le borok lum chu anin tok ta a chuta chuan chhum te lo in siama condensation lo thleng thin ani chu tikian particles angin chu a vot ne na in to ta ka chun dust te particles te kan mo aron am ta chhum alo in siam ta ni tikian chhum alo in siama chhum chunga chuan tikan tui hu kha om zela khol zela chuan ki kan huang ken tui hu kha in khol ta teuh ta a chuan tui hu kha ran kalbel zela a khol zo talawa chu ruwa mo precipitation kha ron thleng ta ni chuan ruwa aron chu ta din an chu precipitation in the form of rain ang nei chu tuna chuan mo precipitation kan ti hian kan sei zau do chu ruwa chau hi ni lova vur tla te rial tla te po hi tel thei ni chu mo tikhian ruwa aron sura ti chuan he ta evaporation a thlenga he ta chhum in siam ta chhum atang ruwa haron chuk le a chu om je chu water khatin tui kha water cycle kha ron thleng ta ni tian ain ban le ton ta ni chu mo chawa ron chuk le ron chawa khatiang khan tui kha ain recycle char ang ni chu
chu ro ron in siam dan chu ni tamai ta a thian ro chu ron sur ta ni thian tuya ron lut le ta chuan kan soitel tur chu tlangram bi ka Mizoram anga te tupui bula kan om lo kan han ti a chunga chuan engting nge ro te ron sur ve thei kan ti thin ta ni kan hriat tur chu Mizoram ah hian June July August chote ro sur tam lai ni a fur lai ani ta ni hei hi enge chan kan ti chuan monsoon season kan ti a southwest monsoon season hun ani a chu southwest monsoon ron thlenga southwest chu kan thevek anga India ram south le west in kara ani chamo chumi lam rang chuan thli ron kal chhota chuan he ta tui khate kha tui hu kharon king tel chho treu ta chu Mizoram ah te ro khan dong ta treu ta ni chu enge southwest monsoon hi thli ani a chuan aron king tel ta ti na ni chu thlen chan chu kan sei lo wang video danga thui dawin sei tur om chuan chumi monsoon te chu Mizoram ah kan ron dong ve ta dei ta ni chu om ji chu Bay of Bengal atanga ke ni chu tlang pin kan dong ta za som sari vel Mizoram in ro kan don za som sari vel hi Bay of Bengal tui pui chung evaporation atlanga monsoon in ron ken kan lo don kha ni ta ni chuan a thena zar hi chu Mizoram a kan lui lian te kan tui khwa te atanga le mo thil dang atang te tui kami tui hu ron pian theina atanga kan don te an lo ni thin ta ni chuan khanga khan ange evaporation alo thleng thin ta chungba ka chuan transpiration kan ti mong hian precipitation alo thleng ve thin buk ta ni transpiration kan ti chu thingkung tam tak om na hmuna khan ni in thingte aron chun ta a khanga khan tui hu ten ron pe chuak thin ta an bulvel boru kan vung dai a hnawng thina chung chu thingkung tam tak an om chuan evaporation tam tak ron thleng ta a chung chuan chhumte siamin ro te aron siam ta thina thingkung tam tak om na hmuna chuan tui pui tel kher lo te tui tling tel kher lo te bon ro alo in siam thei tina ni chu rain formation alo ni e ti khan ro chu alo in siam ta ti kan thri a chutiang che chuan chunglama ni ron sa khan tui pui southern Pacific tui pui hi aron em ta a atira chuan henglai hi enge ta hian low pressure in siam phei vek ani chu la hi chu saber nge yang achan chu center ani a asa big don ani chuan le zuali na mo ta hian tui pui kha atilum ta a chu chon low pressure te evaporation te kha a thlen treu ta ni ma se henglai ai hian ro khasur ngal mai lovin i low pressure in siam awanga ro khasur evaporation te lo ma wang ro khasur ngal mai lovin Australia ram ahna surta a chu achan chu kan hriat tur chu trade winds kan ti hi a om ta ni easterly stretch wind ani mai ta da chuan trade winds ani mai ta om je chu trade winds kha east lama tangin aron thapaya clear re hi anan thot na lam ming pek thin ani chuan easterly stretch trade winds kha aron phaya chu achak thokat le a heng laia low pressure in siam zong te avai chuan ani kherlo wang tle ma zong te chu nu chi anei don ta a chuan heng lai low pressure in siam kha ta asu phei ta a chu Australia ramah hian aron chu phei ta vek ta a alai mi ho te pokamo trade win sak tak khan Australia ramah han aron su phaya chuan Australia vaukamte te avathlen khan evaporation alo tam to si a chuan chhuma siam ta trewa ro asur ta ti ta treu ta ni henglai hen ro asura ma se chung chu disastrous ani lo mo an tan chiat na thlen lo chu wang chuan ro asur pa ngai ni a ham thatnan te bon hmang ani ang chu chuan he tlam normal era chuan mo he tlam ro sura he tlam South American coast lam an ro tle ma jong tu atla a ro thung ta ni lam hi mo aqua rawa ro atla lo ni chu wang chuan normal era chu ti chuan a thleng thin trade winds in helai equatorial ridge southern pacific a thil thleng kha aron son phaya low pressure kha aron son phei ani chuan nga tinge tuipui danga te north atlantic a te atlantic tuipui ate hian a thlen lo chuan Indian Ocean ate ka ting khang ate a thlen ve lo ni chuan hemi southern pacific ocean ni bikin pacific ocean ni zaw em ema zaw bik em wangin helai hen a thleng ta tina ni chu chuan normal year a zaw ta ni chuan chu thil pa ngai mai lo ni ta a chuan engi El Nino kha kanon sei don ta ni El Nino kan sayang El Nino chu normal year kha aron zo ta a El Nino year aron in hel chuak ta ni kan thia tur chu El Nino hi warm ocean current kan ti a
tui pui chung lum tui pui lum soina kha ni mai ni chumo khami kalkual soina khami chak tak soina kha ni mai ta a El Nino aron thleng ta ni El Nino chu normal year a hetlama ro su thin kha he tama hian na sal mang khenin South America lama mo Peruvial coast kan ti hei Chile te tiang lama han ro na samang khen kha aron su ta thin ani chu achan aron omta a kan soi tur chu tuna eta low pressure in siam char ta a El Nino year a chon low pressure in siam a khang kha kumdang a chon hitlama trade winds na sa tak khan aron son phei ta thin ani chu trade winds kha emi El Nino year a hian engamo wangte po aniang achan chu chi hrang hrang om thiang chu wang chuan aron chak lo ta ni trade winds kha aron chak lowa trade winds a chak tak lowa chuan helaya a sut phei thin low pressure tam tak kha a chu phei thi to lo a chu phei thi turin chakna nei to lo chu wangin low pressure kha angai an om thei lo chu bet tu anom to lo wangin anom na ngai an le ta ni low pressure kha hetlama han an le ta chun he tlama South America lama hian hemi coast lama hian low pressure lo in siama chumi lampan chuan ang kal ta bok ani chu helama tang hian trade winds khan aron son phei tel bok ani chu mo ma se engemaw chena in pot ve tina ani chu englaya boruk lum kha a phei vele ta thunga henglaya hian low pressure na sa to khawa in siama chu chuan evaporation tam to kha awa thlena henglai thlia kar te kate South America lam pibi kama te hian ro na samang khengin avasu ta a chu chuan tui lian te chian na sa tak te kha awa thlen thin ta ni henglai hi thaleram te ani a chu wang chuan ro na sa tak hi an dong ngai lowa chu chuan tui ti lian ma ma chu wang chuan chian tam tak a thleng ta a chuan Australia lama hian El Nino year a hian nge thleng kan ti chuan an khuwa hi ro ngoi ngoya ro asur lawa ro atlak pon atla ve keu mai thei chu tiang vel chau chu ni ro sur tu kha om to lem lo ni chu hengla hi ro ngoi ngoya ram kang te a thlan tin kamo chian na kha an tan chon ani vele ni chu hitlama ro sur lova he tlama ro sur te chawa ni chuan yan lo chiat pui hitlama lo ro an chiat pui boka chu El Nino year hi hun du om ani lo tina ni chu chuan normal year kan soya El Nino year kan soya chuan chumi zo a chuan la ni na kan ti hi lo om le ta ni la ni na hi enge la ni na kan ti hi kanon sei fia velenga la ni na kan ti chu El Nino kha a in thak thlenga ma se in thak theng thok ni lovin thil dang lam oran thleng vele ta ani la ni na yara chuan kan hriat tur poi mo chu Australia lama khan Australia lama te Indonesia lama te hengla te khan mo low pressure na sa to kha aron in siama chu chuan ro aron sur te chawa normal era low pressure ai khan atam zoka evaporation tam taka thlenga chu chuan kumtang zong ai ro tam kha ron thlena chu chuan hlama tui lian te sianan sa tak te kha ron thlen le ta ni chuan chu nga tinge achan chuan enge South Africa lam South America lam Peru ko sa te enge thleng kanon soi don ani lani na yara chuan kan soi to ang khan low pressure ron in siama chu normal yara chuan hlama su phei tho ani ma se tun tum trade winds hi kumdang zong ain la ni na yara hian achak ta ema normal yara trade winds ai khan chaka om je chu normal yara trade winds khan henglam hi su pei tho ma se kham hi ai tam zo kha tuna chuan la ni na yara hian na samang khengin trade winds kha achak wangin henglai tui pui chunga low pressure in siam zong kha tlama anok phei mai ba ka henglai low pressure in siam tui pui chung alum mo tui aluma kha asar tui chung lang aluma kha achak wangin son phei ta vekani son phei ta duaka chu henglam an wa thleng phei ta a chu na sale zun evaporation kha athlena ro heta asur chau mai ni chu chiat na athlen ta a engwange tretuin saklo tuk wang ni chumo chuan helaya khan tui pui chung lum aron son phei ta ka wangin henglaya khanin khami tui a son tak ron no khatur kan an huailam atangin tui vot aron chho thin ta ni chumi tui vot ron chho chuan enge thil tam tak ron ken tel nei ta a henglai tu hi a vot ta ma tui pui chung lum kha tui bi fin ria tui noi vot kha na ron thak thleng ta ka wangin planktons te aron keng tel ta a plankton chu sanga chodu takani a sanghai na nei thin ani a changa tan chu tha an ni a chung chu sanghai na ron uma sangha an tam ta mani la ni na yara hian
sangha tam tok hetlai hin man tur om ta ni chu chu an hlok pui em ema tui vota sangha nan on boma tui vota sangha nom du a sangha tam zo ki tui vota cheng chin ni a ti te a omani chu wang chuan sangha tam tok hetlai na ron thlenga hetlama lo ro asu ta vak ta ni chu chu lani na yar chu ani mai ta a chuan kan hriat tur a chu nga tinge helai El Nino conditions a khan El Nino conditions a khan El Nino yara khan nga tinge Australia rama hian Australia lam vela hianin I sangha tam velo kan ti mai thei achana chu la El Nino kan athin na san kan thia tet uin sa chak lo tero chu wang chon heta anor tum sa kha hetama an ron let phaya heta South America lama ro su ta trep kan ti kha chu chon sin te va thlena kan ti tero ma se na ti tlama tui pui vot kha ron om ve tak lo achan chu la ni na khan en le lokila la ni na hian hei kan hmuang hian la ni na hian tet uin na sa tok khan helaya low pressure kha asona chu chon tui pui chunglang lum kha ason tel a chu chon tui pui vot an hoilam mi kha ron kaltira sanga ron thlen chuan helaya hian El Nino a khan helaya tui pui chunglum kha ala om tho chu chuan helai mi kha trade wind sakto kin son phei velo tui pui chunglum khamo chuang chon tui pui vot ran kal tur kan chunglum kha ron replace tu tur kha om lo ni lovin tui pui chunglum kha ala om tinan chu ason phei vek lo tinan chumo ta hian ason tu trade wind sak kha om velo chu wang chuan tui pui vot kha ron kal thei lova an tan chona thalo helai ko kheng te ti kan ron thleng ta trap ta ni chu chu zona om thei ni a ka hriat chu ani a atlang kum da kanon seyanga ENSO kan ti chunga khan El Nino normal year lani na te om ta normal year a chuan Australia lama hian ro asu thin ani Australia lama hian normal year a chuan ro asura chan chu low pressure kha trai tu in sak takin aran chon phei wang ani chuan chumi a chuan South America lama chuan ro tlem azong chu atla a ma se ro asu lem lo tina ang ni chu chuan la ni na El Nino year ron thlenga El Nino year a chuan trai tu in salo chaklawa chu chuan low pressure kha ron in sun phe South America lama ma chen hip tel boka chu chuan South America lama ro tam taka surtira tuile na thena Australia ram lam a hong tel boka ro sur tur om tak lo wangin khuwa ro emema alum bok chuan la ni na year kan ti kha El Nino khamilet ling ba ka tui vot aron thleng ta ni chuta chuan thil poimo emema kanon soitela khan trade winds kum tang zong aina chaka chu chuan tui pui chunglum son tel phei vek ta chu wang chuan tui pui alum ron phei wangin a vot ka ron chawa chu chu upwelling an ti ta ni chuan chuta chuan sangha te ron omna tlama kumdang aya tam normal year aya tam ru aron surta ka wangin tuilian lo thleng thin ani chu chu El Nino la ni na le normal year te ro insiam dan te ani